heta an play tura khanin han soi nge nyang han soi fia deuh tur te pawh kha awm a hei te pawh hi keimah ni ngai tuan na chuan kan thiam lo ma se tiang khan ti ula ti in min han fil chhuak kan han ti dawna hilamah hian mi hemi hi nizana mawi anen tlaivar deuh thawiin hei kan siama mi then khat video te kan la khawma kan lo nei tawh lo te ni a thenin an lo la ne then ten an nei lo a chutiang chuanin i chawpchilh deuh kan ti ani a maw a sound kha ring thei lo mi maw heng lai hian kum hnih vel ania mah hi maw a zai pei lut tuka zai reng mai ni ti hian ma sei zo zo tangai chen kha chu kat deuh mai ro a video kha tam sia heng hun lai hian au rem mi le marin in an kai hruai na sa thin em em maw hei hi aron la tran tir te khane ala te em mai ni he
Phật boy sa cha cái tiếng đó is school ta zwar ni hi o hei award don na tura kan lam khan dia hei VIP treatment te min pe a VIP lau cha ten min swai lu ta hianin tu tinge kha child dem zo trep to ngem trep ma hei aman thing puite volume le pek vek ani mo Tihani Delhi ni at sanchin bumi te in tin nai thei khop mai khota chuan interview te khan nei veka ngai tihani media sang te khan ron kal khoma interview kha award te khan nei chewa hei heta hianin rehearsal kan nei dona kan nu fa in motor san ve ve kan chuan ni ngai a du lo ni hei ti hian an nuar chana mo a hlim ta khan a chwa ka hotel tangin a chapa ai ti veli kan nya ti hianin namdang ten an thlir thupa a zak chuang lo sim sima tra kha za thla ka ni ti po ngai to lawa ami tui hi luang zoi me ti ha kan chuang sang to ri khatiang khop kanin ani po hi alanau te ve thoni hei rehearsal an nei ni khadia an du lo ke
em thil ti swal khan nei lo top tur khania ti hianin ni leng deuh thakin rehearsal an nei puya women and child development an minister te nen an thalak tor ne khang te po kha an du uluk lutuka khatiang khanin hei khota address tur khania mo chinga ti lutuka ma se a ha lo thei si lo e zinga dar nga akan thawa chutiang chuanin khulai chuan hun man wa khangai thina he pa hi min buai pui tu tura ye khulam sarkar na min pe khania heng howi a choi moi na tel tur vek school no pangten nya lom pui tu tur ho khamo yan chanchin mi te yan an zim re an kom reng esitan pe chuan I har salut to kamo he thalak puite I biak ring te hian do atronga har satna alo nei ve de uthau bok sia athiamang ang te chuan an chang ve hindi te khan mo he award don kha ani a in lo en thil to thonga he interview te hi adil takte nan dila media ho hianin ashkar shai tu te hanan phal to lo ti hianan dil ngat me ne anh nhìn nên nãy bây giờ alu bay te bay ngắt ấy xa cái gì ta khán mo ta hian award ti kha I an fan puya Delhi ko chung mo Indian Gate ti vel te mo Indian Gate ta hian kalngu na in ti to lu to ka he enga ma kha na ngai ve vak to lo ni
a thoveng to khop mai airport ka nom chu ka zong khan em e to bon to em o airport a hianin he an ron surprise ani mo airport a khati indigo thona kan ron hona hian heta hianin hei chung le khatte airport a min lom huak boka hei hi buang pui vc a ten min lom huak boka lom pui na ten pe boka ni